Dawt leh chuan Pu Ke Laldawngliana tuirial bialtu ina a sawi a kha. Hei ruihhlo man loh hi hlawhtlinna tur zawk a ni a tih kha dik khawp mai a. Nakinah chuan kan la thleng thei mahna tunah erawh chuan kan ram dinhmun kan ngaihtuahin hei man tur a la tam si a, kan inhup fe kan tih pawh hian a pawp a la tam si, international border zawng zawng hi en ta ila chuvang chuan tan tlan a ngai a. Tichuan zu zawrh phalna engzat nge inpek ka tia. Kan pek pawh kan hre lo a zu zawrh phalna hi chu. Amaherawh chu Pu Speaker, kan pe anih chuan a hma an pek sa pahnih Champhai Winery leh khilaia hna eng nge ni kha Tlangsam Winery leh Hnalan Winery bakah kha chuan Bicho Grape tih a niin ka hria hming kha a ziak kan en ta mai lo a, Champhai chu chu kan pek belh chu ni mai a, chuvang chuanin an pek kha pakhatin kan chhunzawm chauh a ni tunah rih chuan. Marawh chu Pu Speaker ka sawi duh chu grape wine chungchang leh beer chungchang kha ania kan pass a kha zu a ni lo tih hi kan sawi nawn leh duh a. Hetiang mai mai hi khel loh hi Pu Speaker a tha kha ti khawp mai a, eng nge maw thiam chan tumna neuh neuh lutuk a hi chu rorelna inah hi chuan tih loh atan a tha zawk mang e aw te pawh kan ti a, engpawh ni se kan kal pel ang. A dawn leh ah hianin a tleirawl ti ve lo te tana ngaihsak chungchang te kha an sawi a. Social Welfare subject a ni chungin Excise hian awareness campaign hi kan kalpui tha thawk khat a, Home Home Department Police lam pawh hianin an kalpui ve bawk a, sawi tur a tam hle mai, ih ka kal pel tawh mai ang, ih a dawt leh ah Vision Olympic atan enkawltu tur an awm tawh em tih te kha kan kalpui mek tawh zawk a, training te pawh a chhawngin kan nei chho tawh a, coach te neih belh zel tumna a awm em tih kha Pu Speaker. A theih ang angin sumawm dan a zirin kan tih belh zel ang a, a kha ses hmanna kha kan lo thlir reng a ni tia a lawmawm hle mai a, hei hi kan duh thusam a ni a, tun hmain Lesde hi hming dang deuh a put lai tang te pawhin tawngmawi lo ni lo se department mualphaw lo ni zauh tawh thin a, chuvang chuan langtlang leh tha taka kalpui hi Pu Speaker kan duh dan a ni a, min venpuitu a lo tang zel se kan kal sual dawn a nih phei chuanin. Ei a flag lo vai tu ah te pawh min ei tang se kan inven tlanna tur a ni. A sawi ang khan pawisa tam chuan ei thil hi kal fel lo palh awm thei a ni. Tu pawh kha thlemna kan inveng zo lo palh thei a, inven tawn hi a tha kan ti tak zet a ni. Tichuan tourist lodge engzah nge kan enkawl tih kha zawt a, 37 kan enkawl mek a, 30 hi kan outsource mek a. A neih belh chiam lam ngai maiin potential area strategic location ah chuan neih belh pawh hi kan ti lo a, amaherawh chu a awmsa thuam that a, a theih ang ang privatise hi kan duh dan a ni. Pu Vimal Sawmtluanga Lunglei North bialtuin a sawi lei tlangpui hi Music Festival hi Serkawn ah tih dan a awm em a tih kha Pu Speaker kan assure duh chu Amah hoin a ni kan zui anga kan la en anga a tha nih chuanin i tih theih loh tur thu a awm hauh lo amaherawh chu a hmun hma te a hoin kan en phawt ang chu tiin kan han ngen a ni. Tichuan Pu Speaker, A dawt leh ah chuanin Mualthuam North ah khanin mla fund leh fund dang awm atangin ground kan lai a, hei hi a chei puitlin danah tan min lakpui thei em a ti a, hei kan theih chin tura hi uai deuh a sawi ka duh chiah lo a, amaherawh chu hei theihtawp kan lo chhuah ang tih chin erawh chu kan sawi ang e. Pu Speaker a dawt leh ka kal tawh mai a, Pu Singun Lian chunga Lawngtlai West bialtu ina then chuan min fak viau chang leh min hau deuh a, hei huau huau in ti nasa tia ka sawi chak tawh khawp mai a, hei hi ka lawm hle mai a Pu Speaker, amah deuh chiahin min han sawi pui a, hma pawh khan ka sawi tawh mi thenkhat ina sawiselna an awm khan a van lawm awm e aw kan thil tih min hriatpui a nih hi ka ti a, ni tla te chu kan en reng a cheng nuai sawm sen a ngai lo sakawr hmui tuaiah khan a tia. Pu Speaker, sakawr hmui tuaiah khanin sky walk awm ta miah loah khan Congress khanin nuai 249 an lo seng a nia. Keini chuanin nuai sawm khan mi an hlim a ni. Pu Dawngtea lungdai bialtu khanin lam bialtu khan a sawi kha mi kha tam deuh thahnem deuh an kal a tih kha. Eni ching khan kan chhang lo Pu Speaker, a sihphir lam area a nia kha kha kan han ti a ni. Tichuan hetiang hi a tam thei ang ber siam kan duh. A chhan chu Mizoram a mawi a nuam kan ti amaherawh chu miin an kal chhan kha siam kan duh a ni. Sum kan neih chuanin siam zel pawh kan duh a, hemi avanga Sihphirina dawra an hlawkna te, an taxi leh an auto lo hlawk ve na te, a hmunah khan Sihphir dawr kan siam tir a, a chungah carnival kha Sihphir chauhin an siam a, tichuan community based tourism a ni a, tin nuai sawm zinga nuai thum kha Sakawrhmuituai Development Committee hnenah a sum faiin kan hlan bawk a, tichuan anni ho nen kan ti ho a. Kuminah pawh tih kan tum a ni. Pu Speaker kan tum dan chuan January ka ti palh December ni 31 ah kum khata ni tla hnuhnung ber hi Mizo te chuan Aizawl khawpui daia tlang mawi leh nuam em em sakawr hmui tuai tlang atangin a huho in an thlah liam thin an tiang a, chumi en tura vai leh sap an lo kal hlan hi chu chu kan vision a ni Pu Speaker, kan thei pawh kan ring. Chuvan chuanin Theih tawp chhuahin kan bei dawn a, chu mai chu ni loin Swadesh Darshana kan pawisa lo leh lo lut atangin a ka dawt chiah khaikhawm tur Pu Chate bial hi a ni a, sakawr hmui thuai tlang leh a chheh vel cheina atan khian sum thahnem tak kan dah a, tihhlawhtlin ngei pawh kan duh a, theih tawp kan chhuah anga tichuan sakawr hmui tuaiah kumin chu December ni 31 programme lo siam lo ula Pu Speaker kan za vai ni kal teh ngu a, tichuanin ni tla tur kha kan han thlir liam anga. A nuam dawn a nia. Hetiang zelin hmun dangah pawh event, Mizoram mawina leh a hmingthanna te hi event kaltlangin kan ti lar anga thlalak leh video a dar anga chu chu tourist in an hmu anga tlawh an chak zel dawn a ni. Chu chu kan rilrua awm dan a nih avangin a huau huau ti zawnga kan ngai a nih chuanin huau huau tha mi a nia. Winter Festival te kha huau huau tha mi a nia. Mi nuaihnih Singapore velin an chhim a, tichuan a pawisa che vel kha vaibel chhe li bawr vel an hmu chhuak a, dawr 45 atang khan an hralhna a ni a. Social media reach ringawt hi 8.2 million a ni a, maktaduai riat point pahnih a ni a. Chuvangin Mizoram kha a tha zawngin tih lan chho zel kan duh a, a tla ran zawng ni lo a, a sum thawk chhuak zawng, Mizoram pho chhuak a mawina pho chhuak zawng, Mizoram chanchin a duhawm zawnga pho chhuak thei event siam zel hi chu kan duh a, engpawh ni se i kan thlir daina in ang vek lo chungin i tawpsan mai kan tum lo, kuminah pawh December ni 31 ah i ti leh kan tum. Chuti rual chuan Pu Speaker kan tih danah hian bana kaih tho a nia hei hi, an khua te kha banah kan kai a, Tlaizawng Paradise siamin phuai buang ho kan ti a, Chuan kum hnih kan ti phawt ang a, a kum lehah chuan tun ang hian kan ti vek tawh lo ang a, a khuain anmahniin lo into del ve tum se, tlem a zawng support kan la peng a, khaw dangah kal kan tum a ni. Pu Speaker han puang ta nghal mai la, kan tumna pakhat chu nichina Pu JJ sawi dar zo te kha a ni a, tin Pu Muanpuia bial Biate ah te pawh khian han kal kan tum a ni. Biate tlawh chhan kha siam kan tum a ni. Chu chu hemi ah ah enge ni a idea hi chu a ni a. Chu chu sawi lanna remchang a nia, min lo hriatpuitu Neipung Sing Ngunlian chunga chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni. Tichuan Pu Speaker, Pu H. Ginzala Champhai North hi a tui em em mai a, zep tur a awm lo a, tourism avanga a hlawkna tel tu chhungkua te pawh mimalin an ni bawk a, tin a nachang a hriat vang te pawh a ni bawk a. Theme kha a sawi a, Mystical Mizoram tih hi sorkar hmasa a hmasa leh nge ni khati lai atanga an lo nei tawh kha a ni a, ti danglam chuang loin kan theme chu a la ni ta zel a. A ni sawi Forest Department tin zawn pawh tourism ni rawh se han tih te kha chu kan sawi ngam lo a nia, sawi zel rawh se Pu Ginzalala khan Pu Speaker. Ngawi teh aw, Congress hun lai khanin Magnetic Mizoram tih pawh Kha a awm tawh lo maw? A ni tawh tho mai thei ale. Magnetic Mizoram tih kha a awm tawh a, Mystical Mizoram tih a awm tawh bawk a. Tichuan, tuna keini kalpui ei chu Can Tourism kan ti a, culture a nia, adventure leh nature chumi pathum chu a ni. Dawt lehah Pu Speaker Doctor Arlal Thangliana Dampa bialtu zaawm tak khanin Marpara a ground turf phah tih kha chu kan la commit ngam lo deuh ti ila a tawk mai awm e. A riahna kha a sawi a, tourist lot sak belh zel hi kan policy lo deuh hlek a nia, a chhan chu riak reng tur an awm lo chuan mahni ka sawi tawh Pu Speaker, a thawktu pathum pali kan dah ngai a, an hlawh leh a mikhual thleng kha a inmin lo chuan sorkar a tla ran a, outsource zel a privatise kan duh avangin homestay a pawh hi kan han kalpui kha ning pawh ni se a hma enge ni a thahnem ngaihna kha a fakawm khawp mai. Hnahthial grass phah chungchangah khan Pu JJ'n lawmthu la sawi lo kha thiah kan zu en zauh a, a harsa ve bawk a ni. Pu JJ tan chuan kum 2021 December a hawn daih tawh kha a nia. Amah Pu Pu Thangte hi khati laia i saw lampang mla kha nia chuvang chuanin a kar a hla hret tawh a ni. Chuvangin a rawn sawi chhuak lo mai mai a nih ka ring a. Reiek chungchang kha i Reiek chungchang kha Pu Speaker Dampa bial chhung a ni a. Anthurium Festival pawh kan ti leh dawn a. Kum tin a hun nghetah kan nei anga first week of October ah i hei hnam dang vai kan tih mai ten an hmel hriat a nih avangin intikah nge in ti leh dawn an ti a. Convergence kan uar a Pu Speaker, hei kan mla ka tih palh kan Minister zawm tak Horticulture changtu Pu C Lalsawivunga ho hianin Horticulture nen Convergence in Anthurium Festival tha tak hi rei ek ah kumin ah kan ti leh dawn a ni. Tin, lei tlangpui pawh kha a kal tho dawn bawk a ni Pu Speaker. Tichuan rei ek bik ah khan potential nei thu kha a sawi a. Kum 2006 hnuah rei ekah engzat nge sum lut tawh tih kha kan zawh tir a, hei nuai hlir 326.57 a lo lut tawh a, rei ek atan hian lut hnem tawh khup mai a. Tuna Pu Speaker kan kal danah hi chuan PPP in kan kal dawn a, nakin a mi tur kan sawi nghal mai ang ti hian a rem nghal a. Tuna Suresh Darshana kan pawisa hmuh ho te hi chu a khawtlang nen kan indawr zel a ni. Keipawh kan kal ve zel a kan indawrna. Tichuan hei hi kan din dawn a, revenue sharing a ni dawn a, za chuti zat inkhuain in nei anga, in enkawl bawk anga, za chuti zat chu sorkarah in in chhung lut bawk ang. PPP in kan kal anga, nangni leh keini kan tang kawp anga, ownership erawh chu khawtlangin in nei zel ang tiin. Chu chu Pu Speaker tuna kan kal dan a ni a. Engpawh ni se, Reiek chungchangah pawh hianin tun tumah pawh hian kan chei that tur zingah ka Tourism Department a ka thawhpui ten an thlang tel nghe nghe a, chu chu kan puanna remchang ni se tin Ailawng lam pawh tih tel kan tum bawk a ni. A dawt leh chuan Pu Lamuanpuia pun te hrang tur zo bial tuina a sawi kha kut dawh chungchang kha hei nakinah kan sawi dawn a, Sairangah khuan Excise Station phalna kan dawng tawh a, chu mai chu ni loin a mihring lak phalna pawh vawiin khan kan dawng leh nghal bawk a. Kan lawm hle mai Pu Speaker. Chuan a kut dawh ven lai tak kha chu excise ni loin home lam a ni mai thei a, i kha kha chu kan duh tawk anga a biala kan thil tih tur avanga lawm thusawina te kha a sawi a, i Pu Muanpuia hi pa duham lo a nia, pa chuh hel lo a nia, chuvang chu ni mai thei, i malsawmna a dawng hlauh dawn a ni. Chuan a hnunung berah chuan Leader of Opposition Pu Lalchhandama Ralte ina A sawi hmar lam tlang dung rui hlo a tih kha kan House Leader khan a sawi tawh a, hei hi meeting ah tum hnih a ning ka hria kan sawi tawh a, helai ver vek chungchang te leh khi lam atanga a lo tlak thlak dan ang kha keini hianin hmun hma kan nei lo a, Police duty na hmun zawk a ni a, Home Department kan chai hunah te pawh Home Minister hi a rawn react thei beisei ta ila pawimawh khawp mai. Red card engzah nge in pek tawh tia kan la pe lo a ni Pu Speaker. Tichuan, NCC chungchang kha min fakpui a kan lawm hle mai a, hei kan kan Chief Minister hianin NCC hi i uar ang u tia self discipline a ni a, ruihhlo dona a ni nghal bawk a, NCC atanga zir chhuak te hi chu an zia awm a nia a ti a, thenkhat chu chhungkaw inrelbawlna ten a zir loh avanga Zilhna leh discipline pawh dawng mang lo te an awm bawk avangin NCC hi kan budget neih ang zelin theihtawp chhuahin uar ila kan ti a. Informal chuan School Education Department leh Higher changtu Doctor Vanlalthlana leh CM nen kan pathumin kan lo sawi tawh a. Pu Speaker hei formal deuha i lo sawi vat pawh kan tum dawn a nia. Chu chu Pu Chhantea kha kan assure duh bawk a ni. Tichuan advertising chungchang ka ti nge va tlem ve tih kha INPR an centralize tawh vang a ni a, kha kha kan budget min rawn ngaih pawimawh pui a, kan lawm hle mai a, tourism ah training a pawimawh thu min vei pui a, kha kha thil lawmawm a ni a, kan lo sawi tawh a, chu chu i nichinah khan training nei pawimawh. Speaker khawngaihin a rawn tih hmaih palh nge ni Darlawn field kha. A sawi tum khawi deiin ka hria, i theihnghilh niang a Darlawn field tak kha. Darlawn field kha aw kan chei tha tawh a, amaherawh chu phul lem erawh chu kan la phal lo a, kan pawisa nei ang anga kan hman tura kha chu kan hmang zo tawh a, kha kha kan siam tawh zingah khan a tel a, tun dinhmunah Darlawnah grass hi phah ang le tih kha chu Pu Speaker a pawisa awm hma puan hi chu sawi sual palh a awm thin a chuvang chuanin la puan loh phawt mai hi. a tha rihin ka hria, hei kan sawi chhuah lohna turin. Tichuan, minute nga te te department pali kan nei a, chu chu han sawi kan duh a. Excise and Narcotics Department chungchang hi Pu Speaker, Sangchakua 76 March ni 15 din a ni a, tun Pathian i lo awm tur hi kan kum sawmngana kan Golden Jubilee a ni dawn a ni. Thawktu pariat a bul tan khan tunah chuan thawktu 572 post kan nei a, 459 kan nei mek a. Tichuan, kha lirtei thar kan nei dan te, thawktu thar min pek dan zawng zawng kha kan hre tawh a. Chutih rual chuan Department vanduai a ni deuh a, Zawmpui Ministry nei lo a nia khu lamah khuanin Home kha a ni daih a, Amit Shah hmu tura kan kal kha a rem chiah lo deuh a protocol ah. Keini chu khu lamah Ministry kan nei lo avangin helaiah State ah min lo duat hlauh a, hei hma kan sawn zel a, kan lawm hle a ni. Thil ngaihnawm ve deuh kan sawi tel duh a chu Pu Speaker, hei heroin number four kan man zat hi kan sorkar hnu angin chhut ta ila hnih thum atang khanin hnih thum December atangin kg 82 point pakua bial pariat a nia, a ngaihnawm ka ti tak nai ngaihnawm lo a, kg 80 daila kan pawm zo mang lo a nia, chu chu excise man chauh a ni, home lampang te nen phei chuanin a thahnem dawn. 2025 kg 35 kan man a ni. Methamphetamine tih 20 ni kum chhung khan quintal hnih chuang kg kg 293 quintal thum dawn a ni. Cough syrup hi kan sawi leh daih anga bak chu ka sawi lo anga a kg bawkin te ania mak khawp mai a daih mai a ih chu chu kg 207 point pahnih pathum panga dawn a ni a man a ni. Chu chuanin kan dinhmun dik tak hma kan sawn e kan ti chungin hma bak kan ngah zia hi a la lang ang a. Tuna mi 454 te khanin drug trafficker hi i 1636 man tawhin case 1061 an siam sak a. An thawhrim dan tur chu Pu Speaker kan hriat thiam pui mai awm e. I heti ti hian sawi ta ila chiang ang. Aizawl a night patrolling nei tur ka tih ve tlat mai si a. An ti lo hre si an ti lo thei lo bawk si a. Tichuan a chang chuan chhuna tlak office a thu te hi zanah patrolling in an chhuak thin. Chu chu Excise Department dinhmun a ni a. Thahnem an ngai hle a. A phur pawh an phur Pu Speaker zep thu a cheng lo. Ah tumah kan demna ni lovin tun hma khanin an enkawl chhia tih lam ni loin an phur pui tawk lo nge ni. Tunah chuan an phur khawp mai chu chu kan lawmna a ni a. Keini phur ngawt kha a tawk lo a, anni phur kha a pawimawh em em a ni. Tichuan, zu hi kan khap bur e kan ti chung hian IMFL a sen chi hi um 24 736 man a nia ni kum chhung khan foreign liquor hi Burma lam atang lo chhuk hi um 1123 a nia. IMFL leh F enge ni foreign liquor hi FML a teh dan a um puitling zat vel te hi kan sawi dawn em ni aw ngaihnawm asin duh tawk mai ang ka lai ka chu um te hi lo intiat lo nasa mai hi lo nia. Tichuan 2025 zu vangin mi 6184 kan man a, zu case hi 6786 a awm bawk a, chu case nen maw an tul ve hle a ni. Tichuan lawmawm em em mai chu home leh centre a dah luh hi kan kan chan Pual pawh a ni lutuk lo chungin Excise hianin an vei ve em em a, mi 443 an nei a. Tichuan Home leh Centre ah hianin kei pawh Pu Speaker, Excise Minister ka nihna angin thu sawiin Minister ka nih hnu hian vawi 20 chuang ka tlawh tawh a, De Addiction Centre te, Camping tih te, ruihhlo ngai camping te kan chhuak awl lo va. OKM khawmi phun chungah leh chhanchhuahna Home ah Khawzawlah khianin labour an ni a, an hnathawhna turin, an inhlawhna turin, ruihhlo ngai enkawl ringawt ni loa an tihna turin cement mixer hi kan pe ve ve tawh nghe nghe a ni. Tichuan, chung hunah te chuan correction centre kan tih hei hi Lesde tawngkam chuan hei Lesde atangin a ni a. Tichuan, anni ho ina hetia an awm tawp lohna turin an hnathawh dan tur skill training te pawh hi kan kalpui bawk a ni. Tichuan, a tawpnaah chuanin awareness campaign leh seminar hi vawi 49 nei tawhin mi 6100 chuangin hengte hi an attend a. Heng zawng zawnga kan han sawi duh chu yma te, YLA te, MTP te min thawhpuina a ni a. Tuna Excise Department mahnia passing out parade kan neih phei kha chuan Pu Speaker, yma hotu zinga mi pakhat hian min rawn phone a. Pu Tete, thingtlangah post vek suh aw, narcotics lam tih chakna atan kan duh nia aw an rawn ti a ni. Kan thawk ho tha a ni. Tichuan, CM in a sawi tawh a, Cats hi zone sawmah inthenin Aizawl khawpui hi an tuam mek a, Excise ho nen atang kawpin an suar tluan thin a. Tichuan kan thawk ho tha hle a ni. A tawpna atan chuan Excise chungchangah ruihhlo hi Pu Speaker a bo duak dawn lo. Kan tan ho a ngai a, theihtawp i chhuah tlang ang u. Khawlaia an bu lawp lawp te pawh vawiinah kan thian a, kan duty laiin an awm lo a, kan bo chian lo chho leh ti reng reng chu ania a har ve khawp mai a, nimin te thleng khan phone kan la dawng a ni. A dawt leh.